Hello, in lo dam tlang em? MNN family atangin kan lo lawm vek chauh a, vawiin chu saron hi ka rawn ti lang dawn a ni. Dam lo te lo dam vawng vawng ula, vawiin 2026 January ni 13 a ni a, saron te eng angin nge in lo neih ve? Saron te lei tha ka pe khat em em mai a, a sawi chauh hi hian ka ram tang thin a, tunah chuan a tak tak a chetna kan rawn ti lang dawn a ni aw. Tichuan glove te kan bun ang a, glove hi ka bun khat lutuk a tun tum chu kan bun ang a maw glove ka ka bun loh chuanin ahh. Hei tin karah te hian eng nge bawlhhlawh hi lo tang reng zel thin a kan kher fai hman thin bawk si lo a maw glove bun hi kan zir ang e ih tihian hei glove ka bun a glove hi hemi hi ah bun ngei kha tha ka ti a chuan chumi hma chuanin. Kan mamawh te, ar ek te, NPK te kan pe ang saron ho hi maw ah sawi tak ang khan hei hemi hi a hrikin a bawm nasa lutuk a tir khan maw kir chuat a chuanin maltini min ka kap ka tih kha hei hi eh eng nge kha thima peach a nia maw peach hi chu hei a var nena a in par pawlh nia mawi dawn lutuk a chu chu lei tha an mamawh a lei tha te kan pe ang aw yah kan aw chuan a then chu chi hrang hrang a nih chu hei N P K hi tlem ka phun leh anga hei hi maw chuan hei hi a par hi a mawi em em mai a peach colour hi ka sawi tak ang khan thima peach a nih chu aw hei hi chuan chu mai piah lamah hei an parna hnu hei hetiang neuh neuh te hi kan thian ang aw chuan kan lo ti lang ang ah in heng ho te hi hei hetiang hi te te hi then ngai hi neuh neuh hi a lo awm a ka lo ih. Thian ngai lo lutuk a hei hi then tur hi neuh neuh hi a tam a hemi hemi then hi chuan maw fai kuar zel a hmuh an nuam a nih chu vawiin hi ih khua a duai ang reng khawp mai a chawhma chhung zawng nau ka awm a naute kan nei ka tih kha nau ka awm a. Ah zing atangin niang chu video pawh ka siam hna pawh ka thawk hman mumal lo ni tunlai chu ih ka tunu hi awm a ngaih avangin a nu in a u sikul kal te a dah thin a chutiang chu ni a kan buai thei em em a ni tih te kha ka sawi tel duh a hei he khai then tur a tam reuh lutuk a then zawh ah. Lei tha kan pe ang a ar ek te aw NPK te kan pe ang a tichuanin ih hei hi a mawi em em dawn ni tin fair kha kan nei leh tep tawh a nih chu aw thla leh thla thar tir velah kan nei turah a ngai la February thla ah maw chu chu fair engtik nge in neih dawn tih te kha in rawn sawi thin a min rawn zawt thin a kha kha ka lo hrilh cho nih chu umm hei ka ka katna hi ka ti lang kim lem lo a chuanin hemi hi ka rawn cut hmasa phawt a chumi zawhah lei tha te kan pe ang aw. Hei a ro neuh neuh hi then tur a tam lutuk a heng ho hi kan thian ang a. Hei chu lo tliak a nih hi a awm hle mai hei tliak hi maw a bulah hian a mother bulah hian tliak hi kan vit ang e. Chuan he khai a par mawi dawn lutuk a he thil hi an par tak tak chuan aw pot lian deuh hlek a thlak a chak awm khawp mai amah hi buk tha sia maw amah hi a buk tha sia pot hi a te bawk sia. Pot lian deuh hlek a thlak na tur awm sengin duhthusam a nia buk lutuk a maw hei hrethiam mai em aw ti hian hei buk em em mai a ni umm then tur hi awm ve nial a. A par tawh hna hnu a khawro a kha maw kan paih thin anga chuan a lo mawi a ni mai chuti lo chuan paih loh a awm fur kha chuanin duhthusam in a mawi thei lo a ni chuvang chuan saron parna hnu hi cut ve fo a tha a ni chuan kan thian fai anga a hnah khawro te cut ngai ang chi te kan thian thin anga hei hetiang hi. Hei tiang hi nih chu aw umm hei tiang neuh neuh hei hetia parna hnu hi then neuh neuh tur hi a tam thin a umm Chuan ih a hrik hi engin nge ih kumin hi kum dangah hian saron hi hrik hian an bawm lutuk lo kumin hianin rawn bawm zeuh hi a ching a ah khua a rawn tui hul khan maw tin ih pangpar te hi kan chin ngai kan chin reng chuan natna hrik khan bu an khuar ve a nih chu Helaiah hian kum tin hian ah chaw tha awm aw chaw tha hmun tih ni awm tak hian a hrik khan lo insiam pung ve a ni chuvang chuanin saron kan hun reng na saron hung leh reng lo ila kan hun thlak ve zeuh zeuh kha pawimawh a nih chu aw kha kha ih ka rawn hrilh ve duh chauh a. Eee mawi tawh hle mai hei ti hi chuan an par meuh chuan thima chu e mawi dawn lutuk tichuan hei hi a bul lampang a ni a hei hi chu a rek hi ka pek na la rei loh vangin ih N P K tlem ka phul chauh ang aw hei hi a hnawn pawh tawk tha a ni hei vang hi ni hi lo that em em ni maw hei N P K N P K hi. Ti zat lek hi ka phul ang aw. A hmingin a nih chu. Hmingin ka phul mai mai dawn nih chu. Tuna ka NPK ka pek zawh tak kha hei tian kan ti lang ange aw hei. A buk nalh dawn lutuk a hei. E khai hei a la par full lo chung pawn hei a nalh tan tawh a nih chu maw par nasa tawn lutuk a hei hi thima pitch a nih chu aw hei kan dah hrang phawt ang aw hei a hi a pot a ni a amah chu buk luai mai a nih chu chuan hei hi ih englo ve thung a nih hi Ihh hnah rang baby pink a nia maw hnah rang baby pink hi lei tha kan pe ve ang aw lei tha hi an mamawh ve em em a lei tha hi pek ve reng an ngai tihna a nih chu. Ti zat hian peng aw hei hian ka phul diat diat a umm hei pawh hi hei a ro then tur neuh neuh a parna hnu hi a lo awm a nih chu maw an thian ang e an parna hnu hi then ve zel an ngai a tin hnah rang hi a chang leh a induh khawp mai a. Tui ek te hian a bawm a maw? Vitamin tlak chham deuh ten neih te hianin a mawi em em a hnah rang baby pink hi maw thil mawi tak a ni a a induh bawk sia nung tha duh bawk si lo maw hnah rang baby pink hi umm hei hi mawi em em mai a umm kan tawn tha lawk ang. Mawi em em mai ni ti hian hnah rang baby pink hi maw tihian rawn par vul leh chuk chuk dawn ni hei pawh hi kan zo ta a. Aw hei hnah rang baby pink chu ti hian lei tha kan pe zo ta a la kuh mum tuar tuar mai hei mawi dawn lutuk a ni hei pawh hi ka lo ti lang leh lawk a nih chu aw hei hi ahh Zomuani a par a in mix lo a nih chu hei hi chu maw hetlai hian chuan tlem te mix chu tum ve deuh in ka hria hei a a a shape hi mawi em em mai ti hian hei tite hian a awm a hei heti hian aw hei hi lei tha kan pe ve leh ang hei hi ar ek pe tel ila tha ang. Hemi N P K kan pek bakah hian tihian ar ek kan vur ang e aw. Umm ar ek kan vur tel dawn nih chu. A ngei ang chu aw ngeih dawn lutuk hei hi maw hian hekhai umm aw hei Zomuani lei tha kan pek zawh tak kha a ni a a sei phi mawi em em bawk hei tite hian. Umm ti hian hei a sei phi ti hianin a filh a kawlh chho rul mai ti hian mawi deuhin tah hian a rawn par dawn a ni aw a rawn par tan a aw hei ve thung hi a eng a ni a eng pangai kha a ni a hei a parna hnu hi then neuh neuh tur a tam khawp mai a hei tak hi chu. Kan sawi leh sawi hnu eng par pawh pangpar emaw plants emaw eng pawh thil nung chi reng reng chu ran pawh ni se duat leh duat loh hi kar a hla ngaihsak leh ngaihsak loh hi kar a hla a nih chu maw vawk vulh pawn ar vulh pawn maw tikhan kan ngaihsak leh ngaihsak loh hi chu kar hi a hla tawp a nih chu. Chuvang chuan eng pawh ti ila keimahni vun leh keimahni hriselna chet hian ngaihsak hi kan ngai ni. Ih thusawi tu pakhatin a sawi chu ih mahni pawh kan inhmangaih loh te chuan engtinge thenawm khawveng te kan hmangaih thei ang a tia a dik hi ka ti lutuk a. Awmzia chu nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh a ti a, keimahni pawh kan inhmangaih lo va, mahni mithi vuina pastor pakhat a thusawi ka rilru a awm reng chu. In leh lo hi chu kan vawng fai maw? Kan in leh lo hi chu kan vawng fai a mahse keimahni hi kan invawng fai lo a ti a ni. Keimahni ah hian eng nge thil ih tha lo ruihhlo te thil ten awm maw tuibur sahdah kuhva ang chi te kan inbarh mawlh mawlh a Pathian Pathian in in nih tih maw mana lei in ni sin a tih ang deuh khan Pathian in kan nih leh keimahni a Pathian a awm tih hi hre lo lek hian kan duh duh Pathian inah hian kan hnawh lut thin hi a dik lo a ni tih kha Pastor khan mi thil vuinaah khan a sawi a. Ka pawm zawng tak hi nia, chuvang chuan Pathian in keimahni mana lei kan ni a, chuvang chuan Pathian duh zawnga kan nun te, kan taksa kan vawn fai te hi pawimawh em em a ni tih te kha a vawiinah a tling lo ber te ni mah ila kan rawn sawi tel duh bawk a, ah side a music maw side dancer side music te awm loh vangin ka rawn sawi tel duah duh a nih chu tin ahh tunlai hianin ahh lir lir te a nghing dawn a tih te zawl nei te ahh inlarna hmu ten an rawn sawi tam tak chu ahh zanah pawh mu thei lovin maw engtik nge nghin ang tih hlau reng reng hian kan hun kan hmang a a va nghing si lo ve te an ti a thenkhat chuan Lalpa zah ngaihna kan chunga lo lan avangin vawiin ni thlengin a venhimna kan chang a, hengte hi Pathian hnena lawmthu kan sawi hi kan tih mak mawh tur a ni tih te kha ah ka sawi tel deuh duah duh a nih chu. Saron hi aaa enkawl ngun hian van ngai tak em ta eh mi tam tak chuan intia an par tawh chuan lei tha pek a ngai tawh lo an tia mahse keimah ah chuan keima tawn hriatna ah chuan. Mums kha multiflora mums kha ah an par tawh hnuin lei tha ka pe anih chu maw an pawr an par tawh hnuin lei tha ka pe a khami ka lei tha pek vang aniang chu thla khat thla khat hnungah pawh khanin thla khat leh tih chuang hnuah pawh khanin an par kha a mawi em em a an changing kan tih ang deuh khan an par an la in change tha lutuk anih chu. Hei a rawn ek kan pe tel ang e aw. Chuvang chuanin tia an par nasat vang lai hian lei tha hi pek kha kei chu tha ka tia keimah ah chuan maw. Chuvang chuan an par vang lai hian lei tha kei chuan ka pe thin a nih chu saron bik ah maw. Hei a rawn ek ka pe bawk a N P K ka pe bawk bawk dawn nih chu. An va han par nasa dawn tak em aww. Hlawrh hlawrhin a saron te hi e ka la ngah lutuk a inhnuaiah nen varanda kual zawng zawngah nen hmun khatah ka dah thei si lo a maw tihian vawiin chu saron lampang ka rawn entir cheu nih chu tin a hrik bawm kha ka sawi leh sawi hnu hrik insecticide kan hman reng rengin tak deuhin hman loh tur aw. Dal deuhin kap zing ta mai zawk ila chuan ahh hei a then phei chuan tui sik ringawt pawn bual fai ila ih an ih an rawn a hrik an tlan bo ve vek a an rawn tha mai a ni an ti hial a chuvang chuan ahh insecticide em em tel lo pawn tui sik ringawt pawn kan sil fai kha a pawimawh a ni tih te kha ka rawn sawi tel duh a ni chuan a han par nasa hlawrh hlawrh dawn tak em hei. A intin tuah nasa lutuk a maw hei tihian hei te reuh te te in an rawn kuh mum a tihian hei tunah lei tha ka pe a lei tha ka pek atangin ah lei tha ni hnih ni thum hnuah an hip ang an rawn no ve leh hlarh hlarh dawn a nih chu hetlaiah hianin a side this lamah pawh hian a sir lamah pawh hian hei. Ih a rawn par intin tuan tum nasa anih chu hei umm tihian he khai saron kan van nei mawi dawn em heng ti lang kim leh lawk ang aw hei a mawi dawn lutuk a eng hi maw hei tah hianin englo nih hi golden round an tih ang chi kha nia a mawi em em mai a hei hi ih tian love angin a awm thei dawn a ni ti hian maw rawh aw hei par a mawi lutuk a he thil hi umm ti deuh hian ti hian a awm kual a ngaw rawh aw hei ti hian heta tang hian a rawn kak sur mai a maw tha em em mai hei pawh hi lei tha pe lawk ang aw nakinah hei hi pot lianah kan sawn ang. Kawt lianah kan sawn ang a tha dawn lutuk he thil pawh hi dah sawn leh ang a chuan helaiah hian tah hian chocolate colour a awm a hei hnim in a lo bawh mek a nih hi hei hi Kan cho phut anga hei pawh hi lei a lei tha mamawh em em mai a hei hi hei ka tih anga lo ti tam tak khanin i tih angin lei tha te ka pe a ka nei tha tawh lutuk asin tih feedback te min lo pek thin hian ka lawm thei em em a ni hei hi chocolate colour a ni thung ta a nih chu aw. Chocolate colour hei a kung te kan tuai fai anga a kung ih a ro lai maw tang ro lai te kan paih anga tikhan kan tuai fai anga mawi tawkin a lo par dawn a ni heng te pawh hi maw tuai fai hian mamawh lutuk a umm a te deuh te a lian deuh te kan nei a umm heti lai mi hi a lo par nasa dawn lutuk hei pawh hi lei tha mamawh lutuk a maw ekhai hei an rawn kuh mum a deep ahh deep pink a nih chu hei hi maw. A pink dawn a a dip dan hi maw a dip pink. Hei hi nalh tawk a rawn par tur an nih avangin lei tha kan pe leh ang. Ar ek te kan pek belh ang a a hnah hi hei hi mal then a ngai nih hi a bawk lutuk a hei an hnah hi maw mal then hi an ngai ve anih chu a hnah hianin a a a dip khaw lo zo vek a maw mal then deuh te hi an ngai thin a. An ih an lei tha ei tur kha a hnah par lo tur chi hianin a lo dip ve thin a hei hi kan paih fo a ngai nih chu hei zik nei lo lai a nih chu khalai an zik awm lo maw paih tur hi chu hriat ve lutuk a nih chu heng ho hi kan paih thin ang aw kan paih fai thin ang. A bawl hret hret ang chi te kan paih thin ang a chuan mawi deuhin saron kha a lo par mai dawn ni tawh in a maw hei heti laia mi heti laia awmze nei lo ho hi an hnawk a nih chu paih ngei ngei an ngai. Khan saron mawi tak kan nei tawh dawn a ni tikha chuan umm chuan hei hi ka lo ti lang zing khawp mai he saron hi maw kuh mum nasa lutuk rawn parh tawh hei a shape chu hei hi a ni a mawi em em mai hei pawh hi hei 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 hi ahh. Lei tha kan pe ve leh dawn a ni aw umm tah hian ar ek kan phul anga tihian chuan N P K aw. Tihian tui kan peng em nalh dawn lutuk chuan an par laia ahh lei tha kan pek that hian an par a tlo tih kha ka rawn sawi tawh kha aw. Hei ve thung chu Mizo saron a ni hei Mizo saron hi a rawn par dawn nasa lutuk hei hi a tirin hrikin a bawm kha nia maw mahse hrik hi an bo zo tawh a. An rawn no nghur nghur tan tawh a aw hei hi lei tha kan pe ve leh thung dawn a ni kan sawi tak ang khan an mahni lei tha te ih kan enkawl that tawk loh hian hrik hian an lo zuam ve a nih chu an natna hrik hian an lo zuam ve a chuvang chuan lei tha hi kan pek tam ve tawk thin hi ngai a nih chu aw. Ar ek kan dah ang hei pawh hi ar ek e khai a van tha dawn tak em umm tihian a a hrul zelah N P K kan dah leh ang hei tihian a hrul zelah N P K hi kan sawi fiah leh lawk ang a ih a tui a pawlh kha eng enge tuiah in pawlh mai loh. Tih kha a zawhna a awm a, kan pawlh pawlh mai lohna chhan chu tuia kan pawlh chuan tian kan zu pek khan a luang ral ve a ni. Khami a luang ral ai kha chuan tia zawi te te tui kan pek apiang a, a ral a a zungna zawi muang a lo ei kha kei chuan ka duh zawk a ni mai a, aw tuia pek pawh kha theih tho a nih chu mahse a hek hret tihna a nih chu aw. Umm hei hi kan pe zo leh ta aw hei hi eight colours hnah zum lo par tan dawn a hei hi lei tha nen kan enkawl leh ang hei hi umm. Hnah zum hi eight colour hnah hnah zum hi an par tha duh lo em em mai hling te hi an ngah sia maw mahse a rawn par dawn tlat mai. An par vek vek chuan an mawi teh mai nia kan thian anga a bawl hrup hrup lai te maw chuan hei hi ar ek ka pe anga N P K kan pe leh ang hei tian mawi deuhin a par dawn a ni aw hei hi Kerala. Enge kha red. Hei hi aw Kerala red a nih hi aw an rawn par mawi dawn lutuk a hei hi umm kawhmawm lei tha pe zawng zawng ang aw vawiin chu khua duai a ruah sur te pi hlauhawm ang reng hi ka tia hei hmun an lo bawh nasa lutuk a maw hi tichuan saron enkawl dan chu an parna hnu te kan paih anga tichuan kan cho phut thin anga saron pawh hi duhthusam chuan kar tin lei tha dal deuh deuh in pek kha pawi lo ka tia marawh chu kar tin kan thei loh a nih pawhin kar hnih danah tal khan lei tha pek theih ni se duhthusam a nih chu aw. Umm hei hi kan pe leh ang N P K hi kei ka fak khawp a maw tichuan umm kan van nei tha dawn tak em aw hei hi eng nge ni ve leh umm Monalisa red a nih hi hei hi eng emawni thil mum hil hel kan dah tha daih ang e mum hil hel hi maw. Hei hi ka lei ve ngawt a eng atan nge tangkai pawh ka hre lo a a hnawk a ka dah kual ka dah kual a hei hi kan cho phut anga hei Monalisa Red ania maw lei tak hi mamawh eh lei lei than mamawh hei zung a zungin a phan tiak mai a maw hi ar ek lei tha te pe ila ti hian tha em em dawn a ni umm hei Monalisa red chu ti hian hei mawi em em mai a ni hei a rawn par dawn a hei hi kan pe leng a tichuanin vawiin a kan video te chu kan video rawn siam te chu kan duh tawk thei mai ang a ahh hei video te hi a sei lutuk chuan upload na lamah hian harsatna hi kan tawk ve thin a nih chu vawiinah hei ka geranium ho te ka report a maw a then chu hei titeh hian ka report hlawm a. Mek hei saron pawh kan nei mawi dawn umm chuan kan video te kan duh tawk anga min lo thlir tu te zawng zawng te Pathianin malsawm vek cheu sela in dam khua te sei sela damlo te lo dam vawng vawng turin duhsakna ka hlan leh vek cheu a ni e in zavaiin hmang tha vek ule.